thil tu te chi bai ve kule tun tu ma hian washing machine front load ti faidan karon nan tir don ani a video hi bu tanga top thenga milo thil sak turin kalo nge le cheu ani e chuan washing machine front load ang chi ya hian pa chi hrang hrang han se hme sa ila lin trap ti emo filter emo an tia chuan gasket an ti boka chuan drum an ti boka chuan a dawt leh detergent tray an ti le a chuan inlet filter awm le bawk ani lin trap filter an ti bawk a hi a thei chuan thla ta vai khatal ti fai tha khawp mai washing machine kan hman machine le hman kha dan zir te pawh niang chu a ti fai dan chu kan hawng anga kan herh bawk anga chuan bawlhhlawh awm zawng zawng kan pe fai dawn ani hei kan hmuh ang hian bawlhhlawh tam khawp mai a samzai te leh emaw le zam nawi te alo awm ve bawk a uluk deuhin kan sil fai ang a tul chuan brush hmang te pawhin kan ti fai dawn ani a chhung pawh hi uluk taka ti fai tur ani a tin pawisa thir te kawr kilh te pawh kan thawmhnaw atanga tla alo tang ve thei a chuwangin uluk taka a chhung te hi en fai a uluk taka hruk fai tur ani tichuan chumi zaw ah kan herh lut hle anga uluk takin nget takin kan herh lut hle anga ding zawngin kan herh anga tichuan kan chhit thla leh thlap dawn ani a dawt leh ah gasket kan ti lenga gasket hi ka han kiau anga hei a bal ve thei viau mai a thil mawm deuh leh thang te pawm ve thei ani chuwangin tuiah vinegar kan far anga kan pawlh anga chutiang chuanin kan spray ang tin hetiang tih faina tur spray chi hi chu dawrah te pawh i lei mai tur awm to a tin online te pawh chah mai thei ani hetiang khan a rem chang thil chi khat chauh ani chawng lo a chi hrang hrang a hman thei a tiang hi chu dawrah te pawh kan zawt anga kan spray anga uluk tak kan spray zawn hnuah kan hru anga pawn chhenemin kan hru fai vek anga a bal ban deuh te khawla lai emaw thang te pawm ve thin ani chutiang chuan uluk takin kan hru fai anga tin duh dan phei chuanin brush te pawhin a silna hman rua tuiah vinegar pawlh te leh thil nawm te pawh ning chu brush te pawhin kan hru fai anga uluk takin a balh dana zirin kha kha chu tawk kan tiang chinah tawk kan tiang angin kan hru fai dawn ani chuan a dawt leh chuan detergent tray in ti lei a tuna kan hmuh ang hian hei pawh hi uluk taka ti fai thin tur ani a hmaah an sawi tang khanin tuiah vinegar kan pawlh anga a tawk chu kan hre thei mai ang chu maw tichuan brush hmangin kan nawt fai anga chuan tui thianghlim te pawh kan tlo anga engemaw hand wash kan tiang chi te leh thleng sinna atana kan hman chi hmeh chhaw chi te pawh hi hman thei vek tha lo tak tak awm chuang lo awm erawh chu tlema a rim te pawh tui deuh hlek tak a hmang ve ila surf pangai chiah surf pangai hmanga ti tak te kha chu rim te pawh a ve thei a chuwangin tel tlema thil rim tui ve deuh hlek a ti fai thei tu tur si kan hmang anga uluk taka sil thin tur ani hetuna kan hmuh ang hian a chhung te pawh kha kan brush ve anga a silna hman rua spray chi te pawh khan kan hmang anga uluk takin brush hmangin kan ti fai anga hei hi a rim tui lo ve thei em mai a chuwangin ti fai uluk ve tha ani khat mawi tawkin tichuan pawn chhia in kan hru fai leh ang pawn chhenemin pawn chhia ti mai ang puan tha puan nem kan ti mai ang chu tikhan uluk deuhin hruk leh tur ani hei a chhung te pawh hi fai har mai fai tak ani chuan tunah hian inlet filter tui dah luhna ti fai dan ani tui dah luhna pipe kha kan herh thawt anga tikhan a chhungah khan filter lo awm ve leh a filter kha kan pawt tawk ang kan pawt chhuak anga uluk taka ti fai leh tur ani filter ah khanin bawlhhlawh tang ve teuh thei chuwangin filter kha kan pawt chhuak anga uluk takin kan hru fai anga hei kan hmuh ang hianin
nine lo bol ho ve thi khop me a washing machine ho hi ni khol thil ania puan thom no chi sang sang kan suwa he ba ve thi takani tikha no kan thila thuk thokaga lang pi thu in ti faida brush te pon luk taka ti fai athani thakata voi khat seitong khanin washing machine hi kan man jin da na ju te pon ani mai nga chung ko tlem de te chonin member tlem de wa chong kan phang kha do ting kan man pon voi khata kan su tam vak lo me theya chu wangin kha kha chu ti faidan jin dan kha chu ke mani na ahun to me a kan ti anga khal moi to ko ti fai kha ni mai uluk taka kanen ko na chonin khol thil mani se atlo ma chu ti rol chonin kan lu lo ero chonin thil man tam tham tak ania atlo lo phi chonin pesa tam takha kumrei lo te a kan choi thon don ani chu wangin uluk taka en ko phot thi kan ti tur thewani apoi mok bera chonin a filter hi ti fai uluk a thakop mai helai hi arim chedu bi ka mun dang zong ai hian arim chema arim khop mai uluk taka ti fai tur har thil har sa ni lawa ole khati zong khatuna karon lan tir the ni sela thil tu zong zong te in za fai chunga lom thu suya video le pika po mi lo thila turin kalo som le hal chu ni e ole in chunga lom thu karon simol mole